news thar lam lu tu kan ia hei kan chief minister Lalduhoma'n chuanin advisor thar nei le tatlet mai hei hi official thu chu kan ia. In the interest of public service, the governor of Mizoram is pleased to appoint Dr. K.C. Lalmalsawmzaua, assistant professor MZU, as advisor to chief minister, implementation of hand-holding policy, in the rank and status of minister of state with pecuniary benefits to the extent of requisite monthly contribution towards his pension and leave benefits to MZU from the date he assumes the charge. Anita, the tenure of appointment shall be coterminous with that of the tenure of the chief minister or until further orders, whichever is earlier. Ti ani hei hi voina thutsua kani omzia chu kan chief minister Lalduhoma'n hianin advisor to chief minister thar anei bela. Hei hi opposition lam le neutral le mitam tak chuanin kan chief minister Lalduhoma'n hianin advisor anga lutuk ti polan oma khakhachu athil om velu tu kan nia ke pona nga ma em o khatia tu na hianin panga na tur ani dona achan chu sarkar in sum kan nei lo in ren che mangai kan pachia suma kan pachia anti chumi ani laya tianga advisor to CM thar ani hi mitam tak mak ti ani dona amai ro chu helam thirna tlang dang atang chuanin MZU mithiam mo PhD ti lai po Europa research presentation peyakal zak zak thei kha ani tin ZPM ina hemi an policy an duan dona aduang tu te zinga mi poimo tak ani ve boka mi in zirmi tak mi in thlir zau manin ha in petak mo ani ti chuan ina ma hi nei tiang hian thalai la valai viak tha mo policy duan po en pui thei ngat chuan tenga advisor to CM ani thei advisor to CM alo ni ta hi ZPM chuanin an that pui viau theia ti chuanin pensioner le kumupa lamte du sakna awanga handa nen chuanin a in thlau ve viau thei boka ti chuanin kema ngai dan tak phe chuanin ZPM hian in thlak le mai an tum to lo mel khome an policy an nei te thataka implement kha an du don ni na langa ti chuanin Dr. KC Lalmalsawmzaua hi tunge ni che hi heta hianin a CV hi internet alo oma ama hi assistant professor department of geography and resource management ania phone number chu ti hianin ka thai chede ya du le email ate point va betheyanga February ni somni pariata pianga a birthday thla kan thleng trep sangkhat zakwa somret pani kuma pianga ti chuanin thiamna lama PhD sangni som pania nehu atangin hmuwa a thesis tu reproductive health in Mizoram with special reference to Champhai district reproductive health now nei na lampang ani chmo ti chuanin MSc geography zawa BA geography nehu atang wikina zo ni hi BA geography nehu tang zawa master of science geography nehu tang zawa chuanin PhD nehu tang zo boka hengte hi a research mo research atina atuina climate change health geography demography political geography and regional planning te ania hengte hi research topic sang hi researcher ho chon in tuina sang kan neya henga te hianin atuya hei hi poimo overseas experience France Austria Netherlands Morocco Africa USA France a hian ani mai thei ni Netherlands te hianin PhD ti laya presentation pia kal na kha sabrama te po local ve view to ni hi ti chuanin member ni na ani nual boka hi tamlu tu gani mi mai chun ani lo top mai kan advisor to CM thar hi academic achievements founder president Nehu Geographical Research Forum ania Mizoram University Tiklapa founder ni boka ti chuanin research paper hey min to kepo researcher kanita paper kan va submita journal a khatia lo en diktu tura po hianin essentially journal of multidisciplinary studies a atang boka ti chuanin training te po lo nei ve nual nei nga to lu tu kan hi tin seminar symposium ne workshop te po hey lo organize step to khai mi mai chu ni lo top mai ala thalai ro pile ngal research project hetiang hi apoimo MZU khu nga tinge India rama po university thani kan ti chuan hei an thok tu ten faculty te mo an professor te hian in tiang project tam tak sum tam tak Mizoram University tan hon sum tam tak an hailu tani te mayang research an ti nan khan
ti chuan in heta international project te pawh lo nei to a tin national project te pawh lo nei to a he khai apui khop mai a mai lo khop mai hiu he ta te pawh thu soi tur te pawh lo som to ni hi tin lekhabu te lekhabu a topic pakhat chapter pakhat ang chi te pawh hei alo ti chuak khai afa ti chuak nem to ve hi research paper khai research paper po hemi hi a CV hi engtik kuma mi nge ka hrelawa kum sang ni somni pathume mo somni pali chu om phe se chu he a hian in research paper te po tam dei ka ring ani tin paper te po heta tak hian international heta hian a hriat don ani hi Kuala Lumpur te po international conference pe na kal to advisor to CM thar Morocco po kal to yo Austria po kal to ava bonem Seoul Korea po local to ni hi University of Minnesota USA po kal to hiyo chuan khonge asabram kal na dang le khang hawa khan ni mo hello vakal to tero va bon khai eta talks on radio and television tita TV ate po thulo soina sa to thina ni me radio ate Doordarshan ate hiyo khai mi mai chu ni lo top mai kha kan enzo seng lo soivek don phei la soi tur tam don lo tuk oweng po ni se tuna hianin kan advisor to CM thar Dr. KC Lalmalsawmzaua thu soi hi kan longai thadona nga mi puite khanin in ngai dan comment section aron comment ula kan chief minister thar hianin advisor to CM hi amamo belem mo belin kan thriem nge sum khoral na mai nge tikha in ngai dan te kha in ron soi ve don tuna Dr. KC Lalmalsawmzaua thu soi kan ngai tha ho zoyang topic min pe ka hi kan hemi agriculture allied sector kan ramdam khu chhuana tur ti ani thu phui hi ka du zom tak mai ni a policy ngel ngan a chunga mi hi ron soiwa ka tum lowa chu zona le chana chuan kan chairman ram ti na in minute somvel ta chu hun kan dei tho tura ka nga ya te chuan pusematin report te pon pe du in ka ringa chu wang chuan ke na voina kan soidu taka chu hemi agriculture and allied sector policy kan duan laya kan real ruwa kan vision kha voin han ron sel a tha in ka ria chu mi taka chu kan dam kho chhuana turan ni na lai topic an ron vuwa po hi a vuwa fu viau in ka ria ama sabera chuan kan ria nu mani selakan soinon duwa chu zapim hi kunna thoktu te pual party antana policy mu mal nei chun kan ni te hi kan ria no na ngai ka ria party then khat chuan agriculture policy emo thil dang chu soilo agriculture policy mu mali soi turan nei lo renga manzana ignite study live program kan man hawa khan ka chiang le zuala MPC le congress khan ron thu ve ke ka thu boka khata khanin policy soi tur lo ni reng lo industry min lu puyan tuma ani za tha ang renga chutan se chu agriculture buai pui ram hi ram hausan ngai lo antia an soi dik thlap mai ni ma se thil pakhatar hria lo chu in ban phun loin achung chin tumani tilaya khani chu wang chuan khovel ram tuna Europe le America kan ti te khu sangkha zasari sangkha zaruk sangkha zase sangkha zaria chowa khan ke mani angchia agrarian society tribal anni ti chuan kumza fe aliam nuwa voini khon thengchawa chumi chu anzu ena an mani ang khon omve kan tumngota ke ni chu kan stage ala ngiam lutuk chu wang chuan khami man si lo khan agriculture hi kan ra thei pui ni an ti hlawa chu wang chuan roster development model te khan chiar ve lo nge ka ti roster development stage kan en chuan ke ni chu among pha kan la tuna hian chu ti right Europe chu he ta avor to pan thleng to sik thung si ni chu wang chuan ke nin eng lai thak tur kan buai pui lai an ni chuan kan chome nei sa hi eng tinge tuizo ka kan siam thayang tian ngai to to ni chu ho na chu in compare thai kan ni lo kan din mun dik tak hre chunga he policy hi duana ni ti la ya kha kan soi du ti chuan ka soyang kha nakina phei chuan ke ni po hi tribal kan la ni reng lo mei thaya tribal identity ya hi kan la lo mei thai edi
zanga chovel Robin Hood ate hun lai te khan khung lai vel te ku chu tribal an lan vek Europe ho khu kan shet angin hei a history a chen chuan she thawanga European history a chuan Saxons ho te Celt ho te Vikings kan ti ho heng ho te hi Roman Empire luk chiam ma jong khan tribal an lani ma se voina chun tribal ji ti don ngot ulam mu tor am to lo chu khovel kal phung ani a chu wang chuan an rei to lu tuka sakha jasira ka ni chu run ka ba kan la om lep chuni in compare theni lo ti la ya kan sei fia zok duwa chu wang chuan ke ni chuan bul kan la tan don le chawa surplus production a om lo chuan kan thar chua a chuang aliam om lo chuan industry om ngot thailo kan thar chua ka nga a chuang aliam om che khan khola kan barang chu industry kan ti khani me ni chu wang chuan ke ni chuan kumsum thum panga state kan li chungin Mizoram ming serda tur pakhat thai pakhat po kan la nei lova poisa an sem to zo zai te kha awi om hi katia kha ang te khang thai pakhat tal te hi ming serna lo siam se athar chuang liam khan industry chu kan bo pui thei tong chung vel chu kan station ni la ya industry an han soi moi vela kha anu za thakin ka ria a I an shemu mal lo hle me ni ti te kha ka ngai to me a ma se mai chara kha chon amoi lo wa mi zong mu ni wain khati zong khan ka ti du hau lo wa ti phei chu wang chuanin I keni na kan han duan dana chuan I om zenein kan din mun hre chungin tuna kan din mun mek ngai tu chungin policy kan duanga ti la ya kha I kan sei duwa chu wang chuan industry a kan zuan du ve theina tur tan price support kan pe a amizo tong chuan thai thar kan le don kan ti khani me ya ma se anin tak chon price support ani a chu ta chuan an ma ni kan thai thar tu te kha kan encourage dona kan tuam hlom dona ti chuan thai thar na tho ha kha an phuranga an phur chuan an lo tai manga an lo tai mak chuan thar chhulo tomanga chumi chu kan la tum lek chawani chu ta tang chu industry chu kan soi ve thei to chawang chu a in khai dia dan ani ta a tuna hen primary level a kan lo ma middle school a kan lu chawanga chu industry ni a ti chuan high school kan ra huna service sector kan ti kha ani ta ni chu wang chuan primary sector mo secondary sector tertiary sector kan ti kha ram ma sot in khai dia dan ani khami kan shia lo chuan kan boi dona chu wang chuan party then kha thi chuan ni china ka soyang khan in ban phun lo na chung chian tumani a foundation ngai to masala wa he ta lon ve tum ringot mi ti thi ka kal kha lo min ka shia chu kan soi masadua ti chuan hemi agriculture policy kan duan hian thai thar leite hi ka soyang khan apong apuya leya khatiat I vote zona na tingot kha kan ni lova chumi piala ma chun vision kan nei ani ti la kha voine local khomte hian kan lo la shelo palang ti khala wa chula ya chu han soi ka duwa ti chuan kan vision le kan objective fa te chu amma sabera chuan Mizoram hi tuna hian ka soyang khan rostos economic growth model a chuan anyam bera subsistence economy kan tia chumi chu keima ni chung ko hop khop ba kan la boi pui lo ni chumi chung ko hop khop atang chuan subsistence economy train market economy a lupi kan tumani market economy kan ti chuan shal chua tham ti na me ni chuwang chuan keima ni in chuma mo kan thar tel atang khan shal chua tham a lupi kan tuma chu subsistence economy tanga market economy a Mizoram hi lupi kan tuma chumi tura tan chuan strategy kan deya chumi kan strategy chu shifting cultivation kan thingtlang lo nei dan atang hiam lo nial nget permanent farming a kan lu ngai ni chu kan strategy mas saberani ya kha han sei duwa ti chuan chumi ti lo thing tur po chuan policy kan neya chu zau policy kharitani chumi zau policy chu sap trong chuan cluster approach integrated farming te kan tia aming kha chu engpo ni se ke ni ania chiang ber chu zo zau le phai zau kan nei ni chulai taka chu poimo em meya mun khata kan lu khom khan thar chua buai pui kha ol sambi kani tun ma khan ka soi thina puthena ho khan an buai pui na sat em chu ling ro ta nia tuna kan pat kan sarkar mek te po hen ling ro thin soi ve thina wa se thil siat thiam lo pakhatan nei chu he ta thayan thara he tan thar bok he tan thar boka ala khom na ringot ta
kan sum se na le kan thar chua wa phur chua na tur kan transport cost le a thar chua input output analysis han la khan omzi om lo reng reng kan thar chua le kong kan pet man po kha ain hen lo reng reng ani chuwang chuan mun khata kan lu khom chuan kan thar chua buai pui tham lo in zawa kan lu tani chuan om zen nei in kong tha kan penga tui tha kan penga electric in kan lu chilanga solar pump water pump ne kan lu chilanga ti chuan a hral chhuala ma pok contract farming in kan kal pui thei don ani chu me ni lo in ni china ka sayang khan agro based industry agriculture based industry le horticulture item kan khoi ni chon horticulture based industry kha khami bula khan automatic in aron evolve meyang kha du lo mai la amai ron piang to mi don ani chu mi system zo ka chu kan vision ani ti la ya kha kan soi duwa chu mi tur chuan in land consolidation hey india ram agriculture green revolution kan ti khasa kha za sari le cha kha za kwas somruk pasari vel boram mi kha in lo chiar to shim ka shelawa india ram kha kan din mun kha ema independence kan ilim khan chu ti la ya an malak na pakha chu green revolution an ti agriculture revolution an ya chu ta chual hemi high yielding variety of seed kan ti te irrigation kan han ti te le khang mei ba ka khan an thil ti oi mo de me chu fragmented land an ti ta tu na ka seng khan phaya an ni phe chu phai fe kan ya ma se mi khan ti khan lo kha an nei dia ta an du khan chinga atam ber chon bu phe chun ching thawa khami kha an consolidate ta ni chu mi om ja chu an la khoma sarkar ro man puina in chin tur ten shila om zen ezo kin ti khan zaw tu na kan soi che kha an ron ti chuak ta ni chu land consolidation kha om lo chuan land holding system ba kan lu pui lo chuan om zen e kan kal pui lo chuan kan boi do na NLUP wang hian kan ram tha tam tak hi mi mal rama tu hena let ai achang me kan ni chumi chu land holding system kan ram nei dan system kha amu mal lo wang ni ta ni chumi taka chu kan ventel lo chuan ka lova mi hausa in kan ram zong zong an neanga sakor tu chun en ro leng pui en ro leng te en ro ani zo vek to zo chu hemi land consolidation le land reform ne kan kal ko pui ngai an hi hau tak em ba chu wang chu kan lo sarkar ni pon a result hi alang ngal don lo ti hi vonia chuan kan soi tamanga ya ani lo chu kan farmer te false hope kan penga min nakina min demang hun na dunia thil ti hi aul sam lo ama ro chu a system voi khat kan nu lu photo aka kan pass a dan anga kan lu pui to chuan kha kan ke ni ho kan boral nu apo thatakin kan ram chu kal to ang kha zo kha kan visionality kha kan han soi du ade ti chuan chu ta chuan warehouse kan ti te collection center han tiang chi te kha ol sam te ina ti thei to don bok ade tin thil poi mo em mai chu hemi cluster approach soi khom approach te han ti tai la mi zo tong chuan hi hemi agriculture a chau hian kan manglo kan policy han kan jam chuak na sakhop meya abikin hemi administrative reform a le education reform a po hian hemi kan cluster approach hi kan jam na sa ru hian chumi omzia chu thingtlang atangin mi helai office door tu ne local a khulai meneko a secretary ta khon azuka chot office tam tak tu na chun ador thei to ni ma sela he ta kan suyang khan a then char tlang a then bong ko na a then ram luna office a duat khan thingtlang pa ta khan huna hek lu tuka chu wang chon district capital reng a hian hemi administration thil reng hi chu mun khata turani kan tiani chu class ta pot thoni ta a chu management ti sama na ti sama aron dor tu tan le ador tan po thila ol sama chu wang chon CM office khita McDonald hilami poi kan son lu tang kan tiani adu chon residence a mang ro se poilo ma se office chu vakal ve ro se kan ti a policy kan do la pon kan leader po iti theingem te kan intia te khanin nge kan ti theilawang atia phur takin chu tiang chon rom hana kan sim achan chu sota tranga CM khita bangla file put up kha rilu tuk traffic a jam phe chuan mason kan tuma mi nuwa kan kal to state nuwa dang nuwa kan kal to chu wang chon man mo thla kan ni chu wang chon hemi cluster approach poi mo ma education a po kan kai se wanga kan topic ni chelo ma se education a po residential ang chi kan urangai MZ wen ron kal chuan NZ UQ acre sang khat don ani a chunga ringot po khona than chun bo thina ni chumi omzia chu ta khot an da khom na salutu ka department som thum parial ve kan uma chu wang chuan voi khataron kal to kha thil tam ta kha an kal kol ha the chu tin ni lo chuan heta het department thenom se heta thenom se ta om se bo thau lu tu chu wang chuan in
education kan soi pon class 12 ang chi te hi chu thing tlanga tlema RD block level ang chi te kan soi khomanga ate takte te zuna ive ve kan tum khan mamo om ve ve boxia a boi tha ka sarkar sumna dai shin lo wa quality education kan be thailo chu wang chuan kan soi khom chuan residential a chuan hei eklavia school te pokan shianga central hen shalutuk aron ti chat mai ni hemi ang system hi kan kalpuanga ti chuan zirti tu te po quartera no pangpo hostel a mumal takin chok thanen kan en kolanga zina quality pokan pe thayang chu ti ne lowa zilai som pani veldek som veldek pasari pariat veldek zirti tun mamo ve bek boxi tingai na omlo kan pachero puisi chu wangchon reality a hen kan lungai chumi kan policy thuru ka chu he thil hi ni tani cluster approach kan ti hi tin thil pa kan soile du chu hemi shifting cultivation atanga kan thingtlang lo ne atanga amun het job kan lu natura hian socio cultural impact kan ti a so ange a psychological impact ti zong pon han soi taila hei hi apoi mo ma chu ta chuanin in lo ngai tu ngai ka shalowa ingwangin nge mizo te kan ril ru man mo engwai kan do thailo kain haw man manglo nia kain nek pop zel me ni nam da ho chu en ro ti han tin oi na kuthin tha manglo ke nia chon kan ringal pop zel me ni hei hi a chan chu kan lo nei dan wang hi ni kumina kan thlai kan thla kha kum to pa seng man thin kan ni a chu mi ngai tu na tang chuan tham po kum khat dai kan sa a chumi tang tho chuan chang po kum khadai kan khama akum le kan sam don ti kan sheta wang chulani me don ti kan sheta wang kan ril ru zong kha kan pelo half hearted devin kharam kha kan en kolani ti chuan mizo pa ngai to na chuan kum khat bak planning le vision na nei theilo ni a chan chu agree ti hi latin word tani a feel ti na me ni chuan culture kan hria kan nun phung hi ni meya kan nun phung siam tu chu ni tina kan hun man na ber hi hian kan culture chu siam mai ni kan choi dan te kan thleng sil dan te kan zan mut hun te kan tho hun te kan culture chu ni meya chung kan tho hun le kan mut hun le kan ei le in zong control tu chu kan lo dei dan system hi ni ta ni tun ma phe chon kan murwala kan thoruala kan fe ruala kan horuala ni chu kan culture logic chuana ni a ti chuan kan ho tu voinia tam tak khi dem ngot turan ni lowa chumi na a chom seilen le chumi a seilian an awang chuan an vision kha thui thelo ni kum khat bak rom man na le an ngai to na khana thleng phalo ni chu ai niam le chu tui ku kan sei thina tero voinia hian ka pem don nge o luya ka kal don ten ti ta chu nomad life kan ti khani ta nomadics ho European ho te po khatu ma chon ni vek ke ni po kan ni tho kan pem ko la salutuk chu settle farming a kan lu huna khami ngai to na kharom mana thui zo kan siam the don ta ni chu ta chu helai kan vision a philosophy kan bil telani a tam tak hian kan de puse mata pa na she no mai thaya chu hun hi kan nei thin silowa voine min so bi kalom khup me ya I a philosophy kan shat te lo chuan thai thar le rimap te kan buai puang ti lo ma sumi chuan a consequence tu a result lo ze tu le naki na kan ram ta na kan maba kan chop chua kha kan ngai tu phalong ti hi a lom hian ka sha thina chu wang chuan ka soi ang khan long term vision nei thui tu chuan phai lawa kan lu tanga thingtlang lo kan lu ta ni pon kum phat lo de kum thum ta te hi ti theila kum khata ta na kan ruam man na le kum thuma ta na kan ruam man na siam kha chu kan ngai tu phung shim ka dang na la ni chumi kan ti thei huna chuan thalai zok vision nei thui zok ram hroi tu te pokan produce ve thei tong chu mole chu zok ka chu ke ni chon kan ngai tu ani chu wang chuan thai thar kan le anga kan farmer ten ho sang ti pia lama khan economic benefit pia lama khan associate cultural benefit a kha ke ni chon kan thlir ani chumi ngai tu na tanga he policy duana ni ti la ya kha voinia local te he kan hria lo ka hlawa thanem ngai tu min hi kan sei du a ti chuan long term vision thui zo kan nei ve thene tur tan de ni hi kan lo duan ni ti la ya khamin hriat pui kha kan du ta a ti chuan sen khan thai thar kan le po hian support price kan ti a
chu mem zia chu so thing cheng som nga in kan leng kan hati an tak chuan le ngai kan ring lo zo kan ni kumina an sal da ha kan sheveka kha ayan an sal tlem don khan farm kha kan protect don ani chumi om zia chu ke mani sarkar kha facilitator protector enabler kan don kan trang don ti nani thil ti thei tu abi pui kan siam don sarkar kha ava kalanga thlai ava zuaranga ti hian ava buk don ani reng lo society kaltlain kan ti don ti te poi kan lo la shelo palang ti galawa society in omveka FPO FPC kan nei thlet thlo tu na hen som thum kan nei ya mizorama attention function lo wa chu central hen aron siam sa vek chung chu kan ringa chumi omlo na muna chuan hei self help group te po kan nei ya khati ang chia oma kha kan ring don ani chu mania vil tu te training kan nei puya po khan puse mahiron tel lo wa kan soi zau to ama se thin khathi chon tlim jo tan boi pui to an ngai to man to lo wa ka ngai to wanga o kan in cha kha an ril ro hena lut to om si lo wa te katia an tan chuan so thi marcha pun phia ayang kan soi to society lo ba form pui sela vot zon dan ngala society kan tlang lu kan le don si lo wa enge chu kan ti chuan vot zon na ringot pi alama society member an ni chuan check and balance kha om theini ani lo chuan Myanmar atang ron lut kan le cheu mayang vai ho ta po kan le thei dei sin chu wang chuan society kal tlang zelin registered person ID card nei anga yani aponga paka mol wang taka tu te motianga ti me kan tum reng lo systematic approach kan lu hun to chu kan khovel hian ma mo to chu tiang chuan kal kan tuma tin kan policy kan zamble pakhata chu so thing marcha ai eng khateng kan soini pon thil pani chung len deuh do om thina pakhata chuan farmer no pui atharba bo pui ve thei to lo aging farmer hi kan nga lu tuka kum som nga chuang deuh vek hin ni kan farmer te kan hanjir chianga thalai ho chu khopian lu ta annu le paten nan thoka khang ho kha technology thar hanjir tir tumte andi tan pe om to lo an lo ti to thin china khan dom kan du box ya ti chuan approach ni kan neya dual approach pakhat na chuan anol pui ina an thar top lo le dan tur work purchase kha tiral dan tu kha kan ngai to a pan hi le na chuan entrepreneur thalai na che kan soi khami tam tak kan neya khang ho tan khanin i roman na kan siam tel thoni asan chu kan sal vek seng don chuang lo kan thar then khata kha entrepreneur ho ina value addition a hlutna tipungin a packaging te an lo bel venga an lo eng lo nga an lo heranga ti khan an lo ti venga khan tozokin an boi pi bok chu approach ni helai kan kalpui don eng item a po khan chulai chu atoi zongin hi kan sei ni chu ti chuan INB ki domestic market anga kalpui kan tum dewa mi pathum stakeholder an oma ta chun farmer an oma entrepreneur an oma buyer an oma ni chumi te ho chuan domestic tol chunga tiral kan tuma wangin an hlok vek turani ti kha kan ngai dana sarkar atang chuan mi pakhatan ni kan ni te ve kan ni chu wang chuan khami te ho tan na hlok tlan vek na tur na lutu silo tu khan thang topin market study team ten room hana kan siam research untenen chu ti ang chuanin i kan kalpui dona adang zong mun phiale so thing le marcha kha chu auction system in kan kalpui don ti ang khani toy fel dawin kan soivek chuan a rei dona hei kan nuwa report te kan langai thadu dona i kan soi du a ka soi ang khanin sarkar chu facilitator a tanganga tin thil pakhale a chuan export tender based auction based export oriented kan ti deuh khera a chan chu hei mitam takin so thing te an lo wa vai puina sa to ne ka zupur tha a antia emo sample ten thon thla ke ni nge pon kan thon thla to ni emzeti wa kan thopui tenen delhi ate sample nen kan inglowa ati tak tak thelo sumdon ne chu sumdon min an khoi ngai hei kan chian ngai ni sarkar kan khoi kan tum tu ni lo chu wang chuan sumdon ho ne kan thok ho me don ni chu chunia society base kan han ti la ya kha chu wang chuan khala ya khan kal englo taila are da po kan thengang kan han ti amaro chu in shed in market te hi chu an na po thamasa an na re level an na re tai dang lo wa chu wa a fluctuate na salit tu ka wangim I ala dang lam vele theini chu wang chun kan tumbera chu kan farmer ten an tho ha man an tel turani re thapa ngai te kan tel tur ni a vai ho le midang ho an exploit to turani lo ti akha kan thu pui ni a
ariat hi chula fluctuate vele theni tila ya kha kan soidua budget da tu za te po kan han rota engponi se ka soyang khat a reilu tuklo nan khami ching kha ka du to kanga zona le channa le share kir kel du deuh kan omani chuan revak lo chu kala om theya a zo vele khuta meeting kan nem je deuh ka tlan thla vele menga ka deal to thaw kan thopuite min lo shar thiam sham teu ka tia chuwang chuan ren lutuk lo ila chuan pusema teu le midang pon hunin nei theinan kha jong khan ro se puchemen ka lo me